Professor Nitea, a Minister bon lutuk mai thusawi ngaihnawm deuh mai ngaihthlak tur a awm dawn a, hei kan ngaithlang a, film star te pawh a ang khawp mai ta ra tunah kan ngaithlang. A pu Chairman. Rawh aw. E hei rawn in post bon vel khawp mai ni cowboy cowboy ang sawt hle mai Minister hnu hian. A pu Chairman leh kan MP candidate Pu Richie-a leh Headquarters lam atanga rawn tawiawmtu kan hotute leh tilaia Toy West Block-a kan President leh kan hruaitute zawng zawng Thingsul thliah a kan party hruaitute leh member te leh Thingsul thliah khaw mipui zawng zawng he kan thusawi lo ngaithla pha chin zawng zawng in zavaiin chibai kan buk cheu a. Mla inthlan laia campaign a kan rawn kal leh vawiin hi Tlem chu danglam deuh lek in ka hria. Danglam nasa tawh viau lo mawle, mla campaign lai kha chuanin candidate kha in nia. Tunah chuanin minister ni tawh a, danglam viau tawh a ni. Tunah chuan ruling kalin ka rawn kal ve tawh a ni. Kut an beng ang. Amaherawh chu ruling kan nih avanga insawi thei tur kan ni lo. Ka campaign lai pawn ka inchei dan hi chutiang vel tho tho hi ka niin ka hria a, ka rilrua ngaihtuahna ka seng a, a insual khawp mai. Pathian leh chawi mipuite zarah inthlanah kan tling chho va, Minister te hial kan han ni ve chho va, chutah chuan coat nen necktie nen nge ka kal ang, engtin nge ka inchei ang tia ka buai ve khawp mai. Tukin thleng khan ka la inngaihtuah buai a ni. Amaherawh chu vawiina ka rawn inchei dan hi ka duhthlan dan a rawn nia. Ka danglamna chu campaign lai khan lukhum a a hma awm chi cap ang chi kha ka khum a nih kha. Tunah chuan cowboy lukhum ka rawn khum ve ta. Hei hi ka danglamna a ni. Minister han nih chuan cowboy lukhum te nena han kal te pawh mawi e tiin ka rawn khum ve a ni. Eng pawh ni se kan symbol a ni miau va, hei. Nia, an symbol a ni miau a, a inrem phian. Bakah Chief Minister Pu Lalduama pawh khanin Cowboy lukhum kha a inhmeh thei khawp mai a, Minister dangte pawh hian Cowboy lukhum hi han khum vek mai se, thla te han la ho se, lo zel din vel. Pawh hi keini ang duang chuan kan la lei thei nang mawle. Kan thianpa US a zin a, a rawn hawng a, nimin piah min rawn pe a, ka rawn khum nghal a ni. Changsang bik ve. Hawnna pawh hla vang vang khawp mai tawh USA atangin thian pa USA zin thei an nei bik ngat mai. Ni a remchang em a MP campaign election campaign mah ni se a remchang em a i lawmthu han sawi lawk ka duh a. Tun hi mipui hmaa kan rawn inlan vawi khatna a ni leh a, bial chhungah chuan kan inthlan zawh a. Chuvang chuan theihtawp chhuahin kan rawn campaign a, in vote hlu tak te kan rawn dil cheu va, min vote na zawng zawngah leh in mi duhsakna zawng zawngah thingsul thliah khaw mipuite Tlangnuam khaw mipuite, Seling khaw mipuite leh Tuikhur lu thlengin zavai chungah lawmthu kan sawi hmasa a ni. Kan MP candidate Pu Richie hi ka hmuh tir chuan pa tha tak a nih hi a ka ti ve nghal ringawt a, kan la inbe em em lo. Chutah chuan kan inchibai a, party office ah Kan han thu dun a, kan han inbia a, a pa tha tak chu nih hi ka ti a, kan inhre thuk lem lo. Amaherawh chu a chanchin kan han in kan han zir chiang zel a, a tha tulh tulh hian ka hria. Professor Nitean a tha a tih chuanin a tha a ni mai. Mla campaign lai khan Saitualah Common platform kan nei a, kan duh zawng zawng sawina hun kha minute 10 min pe a ni. Chumi zawhah chuan common question kha pathum theuh kha min pe a, chutah chuan a zawhna Kan thiam ang angin kan chhang a, chuta ka chhanna chu hei hi a ni. Zawhna pakhatnaah chuan i khingpuite, candidate dangte aia i that bikna han sawi teh tih kha a ni ta a ni. Chuta ka rilru a rawn lang hmasa ber chu ka khingpuite aia ka that bikna chu ka zei lohna hi a ni ka ti. Kut an beng dur dur. Politics ah chuan kan zei miah lo. Kan sawi duhna chan chu Pu Richie pawh i a hmel en ro a zei lo. A thusawi te pawh kha a zei lo kha ka ti ve khawp mai a. A sawi dik. A zei vak lo ni nia Pu Richie hi chu thusawi a thiam vak lo. Amah chu hnathawh chu thiam ang. A thusawi kan ngaithla thin a, a sawi tawi a phuah belh a phuah belh teuh ai chuanin a sawi tum te sawi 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 zawh vat vat a. Khatia Han ti mai thin ni khan ka hria Pu Richie hi maw? Professor ni te a rawn thlawh fuh khawp mai. Amaherawh chu politics a zei lutuk thusawi thiam ho hi hei leh chen min hruai tawh. Vawiinah hian khang ho min hruai vang khan i rawmi kan ram hei hei dinhmunah kan awm. Chuvang chuan politics a zei lo rawn zuang chhuak hi ho u kan vote tur chu ni mai lawmi ka ti deuh a kei chu. Kan zei lo. Amaherawh chu a taka thawh hi kan duh a ni tih laia kha mipui min lo hriat sak rawh u. Kha pawimawh, kha kha pawimawh. Campaign lai khan lunghret zau kawng chhe lutuk kan zu zawh a, pick up hire in kan zuk zawh a, pick up four wheel pawh four by four pawh nam ngai khawpin kawng a chhia a nih kha. Chung a chhe lai chu Mla fund tlem te kan han nei tan a, a chhe lai kan siam tha a. Tunah khuan a amount nuai 11 a siam si ah khuan eng ang kawng nge tuh tih zuk en rawh u, thingsul thliah mipui te ka cho che u a ni. Tlet mai a. PMKSY hnuaiah tuizem kan siam a, a amount zat leh eng ang quality nge tuna kan siam zawh ho hi thingsul thliah khaw mipui te hian Zuk en teh u, kan cho cheu a ni. Hetiang thak thak tur hi ni, kan cho cheu a ni tih khi chona tha tak a ni. Kan hnathawh hi a tha nge tha lo tih hi zuk finfiah teh u tia a minister zawkin a mipuite a challenge zawk a ni. Hetiang hi chu la awm ngai lo khawp mai. Politics a zei a ni lo. Khawtlang tana rotling hi hnuchhiah kan tum a ni. Kha ti tur kha a ni. Chutiang chuan Pu Richie-a pawh hi a rawn ni chho dawn tih hi kei chuan ka chiang. Tian office-ah kan han thu a, nitin lehkha hi za chuang kan dawng a ni. Chumi link road siam nan, chumi khawkar kawng siam nan, chumi tui lak nan lehkha hi za chuang ka dawng ziah. Chutah chuan kan mla fund in a daih seng lo, kan state sum kan budget in a daih seng lo. Chutah chiah chuan eng nge? State a sorkar lai MP hi Central a MP a nih loh chuan a buai tho tho. Sawi tawh ang khanin state khat ruling government oppose tur ni lo thawhpui thei tur MP kha thlan a pawimawh tih Professor Nite-a pawhin a rawn sawi leh chiah a ni. Video hma lama ka lo sawi tawh thin tho kha. Ka ngaihtuah thin a, tuna kan MP Lok Sabha candidate pakhat chu Rajya Sabha MP a ni mek a ni. Rajya Sabha MP hi kei chuan Lok Sabha aiin ka lo dah sang mah mah deuh a, amaherawh chu inkhualte lem nan lek hian an hmang nge mawni ka ti. Rajya Sabha MP ni chung siin mla a in candidate a, tunah MP Lok Sabha atan a rawn in candidate leh a, hei hi Rajya Sabha MP nihna inkhual te lem nan lek hian a hmang nge min ti aw ka ti deuh a, enge a chhan le? Enge a dintirtu party hian candidate dang an nei ngang lo nge mawni ka ti? A eng pawh ni se, an duan rawn theh chhuak a, an rawn theh chhuak a ngai ta ila. Keini chuan khatiang kha a ni ve dawn lo. Tunah hian nichina ka sawi ang khan nitin chumi hna chuti lai chu thaw ngai, hawtiat pipe lei a ngai, tuizem siam a ngai tih te, RD a kawng siam a ngai, hall a ngai tih te lehkha kan dawng cham chi a. Chutah chuan kan state chhumin a daih lohna chinah chuan Keimahni mi leh sa kan party ina official candidate a kan puan hi MP ah kan thlang tling ngat a nih chuan. Project thul zawng zawng anin Central lamah a lo bawh zui ang a. Professor Nite-a a campaign dan hi tha ka tihna chu a campaign na thu a sawi hma khianin chumi kan hnathawh chumi kan hnathawh chu zuk en rawh u, kan cho che u a ti hmasa te te a. Khatianga a tih tawh kha chuanin a a rinawm hmel tawh em em mai a ni. A campaign thiam ka ti khawp mai Professor Nite hi. Tichuan, Central lama Bawhzui piah lama a MP fund te pawh hi hetilai mla fund nen sorkara scheme awm sa nen chang hovin hmasawnna hna thawh nan hian kan hmang theiin ka ring tlat. Chutiang a nih si chuan vawiinah hian kan MP candidate a hi Kan zingah a awm a, kan sawi duh a chu heti lai kan tlak balna rawn phuhruk turin a MP fund pawh hi kum khatah nuai hnih thum tal hi chu kan bialah hian a rawn thlauh ngei ngei ang tih hi kan sawi duh a ni. Thlauh keuh. Chuvang chuan tunge i duh han thlang rawh ti ta se Pu Richie-a anga Pu Richie aia thlan tur hi ka nei chuang reng reng lo kei chuan pa tha a ni a, a zei lo kan tih tawh kha amaherawh chu House ah chuan Parliament House ah chuan a zei dawn, a zei dawn. Hindi thiam, English thiam, a tul chang chuan Mizo tawng pawn a tawng mai ang chu le Parliament House ah le. Khatiang a nih si chuan Vai ho zia zu man thiam kan mamawh. A ni bak a fit hi an awm chuang lo. Chuvang chuan he bial hian zpm candidate zei lo zet kha min han thlang tling ve tawh laklawh a. Tunah hian bat kan nei leh tlatin ka hria. Zoram pumah kan party hruaituten feh chhuak a, tuna kan official MP candidate hi ho min vote pui ro tiin an au chhuak mek a ni. Chutah chuan he bial pawh hian bat kan nei. Bialtu ka nihna atangin Mipui kan ngen duh chu hei hi ni. Haw u, April ni 14 vote hun a lo thleng anga kha April ni 14 khan tuna zpm ina kan MP, kan official MP candidate Pu Richie hi i vote hram teh ang u. Tih hi kan ngen duh cheu a ni. Chutianga kan vote chuan Central lam leh State lam kan tang kawp anga he bial hian hmasawnna kan hmu ngei ngei dawn. A tirah chuan zawhna ka dawng a, kan tlin i ring em? MP inthlanah hian zpm kan tlin i ring em? Pu Richie hi tlin i reng ang tih zawhna ka dawng. Chutah chuan ka chhanna chuan tli nge a? Enge huphurhawm vak ang a? Ka tia keimah ngaihdan tak tak a ni. Amaherawh chu khatia ka chhan hnu khan a ka chapo mah mai maw ka ti leh deuh a. Chuti ngawta ruling party nih avanga tin theih chu ni leh lo alawm le tih kha keimah rilru a lo lang leh a. E, theihtawp kan chhuah chu ngai anih hi ka ti leh ta. Chutah chuan kan party hruaituten campaign committee te an han din a. Feh chhuak sung sung a, kei pawh kar leh lamah chuan Saiha leh Siaha leh Lawngtlai lamah ka kal dawn a ni. Theihtawp kan chhuah ho vang, tling ngei ngei a inngai inngai kan ni bik lo. Chuvang chuan a party chuan kan vote vek turah ngai tho ta ila. Khi khi mi thenkhatin mahni candidate pawh tlin ring zo lo Tiang khanin an rawn bei leh thei tlat a ni. Kha kha i thlirna tlang pakhat atanga han thlir chuan a ni thei ve tho a ni. Tin, thlirna tlang dang leh atanga han thlirpui leh chuanin over confidence hi a pawi a, chuvang chuanin confi sual te pawh hi a hlauhawm a, anmahni pawh khi chutiang lakah chuanin an inveng zawk a ni. Tikha thlirna tlang dang atanga han thlir leh chuanin ah inhrethiam mai em ka sawi tum chu. Tuna kan ngen duh chu a neutral vote, neutral zawng zawng hian Pu Richie hi min vote pui teu a tih kha kan ngen duh na cheu a ni a. Chutichuan a party dang pawn. A candidate zawng, a party party zawng thlir lovin kan candidate hi min han vote sak teh u, min han vote pui teh u tiin kan sawm cheu a ni. In zavaia chungah ka lawm e. Umm, sawi tha khawp mai. Tumah famkim an awm lo a, famkim awm lohna khawvel a ni. Amaherawhchu zpm an sorkar hnu hi chuanin change chu a thleng ve a ni. Tiraw, hei chu mipui zawng zawngin kan pawm tlan theih vek a ni. Le, ka video te min lo en sak a ka lawm em em a, video leh kan inhmu leh theuh dawn ni aw.